le zona tanga kalang sar question number zan hi le som ni le palina Zawturin he voi chu contract deu ma de cho ti turan he Prova to moi Royte awlsam post speaker kalome nya en tla thon bom lek lek don lom le ma se hun pasalama khan zona ka submit tam ain ka zona chuak hila om lo reng reng tluk deu tho khani a chu bang chuan ato party troka ani don hi mo star question number samni pali kan health and family welfare minister som tak chhana ta na ka zona chu hi ni Sawrkar Hmasa a mi pawimawh na wanga health workers oblique nurse anget lawa thoklai tun Sawrkar ina ban tak te kha ingzat nge ni ti ani a pu speaker Zawhbelhna hi ka zona chuak tam mol lut tu ka member dang ten chance thazo kan nei theinan Zawhbelhna ka nga avion na ka Zawhbelhna wanga ti khan ka tu to kang kalome le lobu me Zawhbelhna Zawturin member zom takpu K Laldawngliana animo hun kharin bakan ren over ve de animo an se thiam teu chang turin health and family welfare department minister zom tak pilal ve pilo somang pu speaker hachek bial tu Prova ta ka Chhanna chu Sawrkar Hmasa in ACDP hnuaia anget lova health worker le staff nurse a chhawr thin kha sum tak lo wang khan kan ban ta khan ni a health worker kha jahni somruk le panga an ni a staff nurse kha somthum an ni kalome le Zawhbelhna Zawturin member zom takpu K Laldawngliana la somang pu speaker kalome health and family welfare department minister zom tak min chhana tan ka zona pakhatna chu Sawrkar Hmasa in primary health center PCC an upgrade pasari te kha kon pui CCC kan telve vai kan hak le ma doctor le nurse te la bel tur ni ti kan cheboka khang an upgrade community health center CCC angin eng tika nge function tir an liang ti kha ka zona chu ni kalome le Zawhbelhna Zawturin member zom takpu Ginzala la somang pu speaker kalome honorable health minister in min chhana ta na ka Zawhbelhna te chu non practicing allowance he ti to pani to em ani lo chuan enge chan ti ani pakhat na ania pani na rabunga doctor kan nei lova eng tika nge min pek theyang ti ani le a tin pathumna atan na lan le rabunga x-ray call hi kan nei lova na check lampon an dila anni in pek chuan ke ni po min pe ve sela poisa kan nei ngang lawani chuan hei ML fund te po zoi ti chhoka tuma khaten ni khachuan ha check lam te po hian lo ti ve mai sela thang em ti ni le Zawhbelhna Zawturin pi member zom tak pi Prova chakmai la somang pu speaker kalome kan health minister zom takina chhana ta na ka du chu mani apo ka zo ta vai khat tuna Tlabung hospital saklai me ka hian hi 10 bedded nin soi ka sia chu adikem tuna hian 30 bedded ni lai me ka ni a tunas an sak thara hian 10 bedded nin an se chu adikem ti kha ka zona ni kalome Zawhbelhna Zawturin member zom takpu H Lalzirliana som le tiang topa pu speaker kalome ka Zawhbelhna health minister zom tak min chhana tan pakhatna Mamit district hospital 100 bedded poor finance corporation atanga CSR kan hu hei hona tanga kum khat chuang anita a hei hi engtika nge function tir thei ani ang kum khat nuwa polo ti theilo hi
azia lo devem contractor kha pressurize angai ni chuan pressure tlang tai la kha department in kan tingam lovem ni hei arang theyang bera min function tir kan wangak lelem tile tuipui bari PHC kha engtika nge min function pui theyang ti kha ka Zawhna ani atin Mamit district tuna hospital a kwan nurse anin dai lo khop maya mi som pariat borvel tuna kwan on omani 30 bedded hospital angalani tunan function naku IPHS norms pechuan 50% po omlo ang anlani ku tuna nurse lak thar tura te hian min han riat puisela ti kha kanan cha del du bok ani min pepel theyangem ti kha kan zon telna ani le athayang anga chhang turin Health and Family Welfare Department Zawttu Minister Pilorin Puilo Soman Speaker K Laldawngliana tuirial bial tu min Zawhna Sawrkar ma sign PC an upgrade pasari te kha engtika nge function ani ang ti kha hei hi in thandon te pa se puan kha ani kum khat kha kan han zir chianga HR te kan nei lo na sa doctor hi alak tura po hi NH ma point kan mu thalei thei lo ni chu wang chuanin kan la han function thei lo atin an cater zir te han kan enatuna hianin kan ril ro chuan bung tlang south hi an cater atam em aliana tuipang hi alian deuh boka heng hote Hmasa deuh chuan han function tir theila kan ti dan tur hi kan ngai tua chhome kani chuan pu Ginzala la min Chhanna NPA ti top ani to em ti kha ani lo chuan enge chan ti kha kan chang photanga NPA hi pay betlat allowances si khatani wang khan department ina kan lo ti top thei mai khani lo pu speaker amai ro chu adong lo tur te na an don lo na tur hian tuna hianin ro man na kan siam meka chu ti reng lai chon kan in berenga MGDA tenen po hian hetia ang thu han chwa un ngai lo te po hian in ti top thei mai lom ni kan ti ti chuan doctor ho hi thun lo oi phiana doctor somruk le pahni hian an NPA lak thina kha an give up to tuna po hianin he rule 29 of MHS rules 2009 kha chuanin doctor tuma practice phalo ani private practice kha NPA hi anlak phal thung kha anni zo kani chutiang chuan ma kan la chhoje la tul ang khan chuan rabunga doctor engtika nge kan dang ti hi chu kan da thei trep to NH matangin tuna PHC hi kan da kha veknu khan specialist zir tune engama zat anin ziak ting le kan ramina mamo si kan tir lo thei lawa NOC nei Hmasa chia lo te po kha kan ram mamo na wangin kan han tir chuak le tin ZMC graduate te po kha PG zir le tur khan an lo in ziak ting le te wangin pali la chang lo om hi tuna hian NH min abuai pui meka kan la thua yang ti kha sei du ni chuan x-ray hi na lan le rabung te po hi kan lo en ze la ngai ta tolin tuna kan leilai kha mania ka sei ang khan bidar kan mu chiat lu tu ka wang hang kan bit thale ta khang ho kan leizo kha na in ta tolin MHSSP khang kan dil zel nga kan ti zel don ni tin pi Prova chakma min Zawhna Tlabung hospital hi 10 bedded tur ani lawa 30 bedded tur ani hei ama nen hian pathian zara kan dam chuan khathara hian foundation stone lei turin Tlabunga te kan kal don ani chuan puzira min Zawhna kha hemi district hospital 10 bedded hi avei khopa puzira hi mi malpoi min thil jing to hemi function tur hian contractor po ke pon ina te ka ko to office te ka ko to kan pressurize na se atuna hian bin on hand over doning ka sha kan function tir thei thoeng ti hi ka Chhanna ni pu speaker kalome